chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Hrangsual, Bung 14-na, Ziaktu, Machhuana Hrahsel. Chutia hmun tlang khawlu lama khual pasal tha te leh khual val te an indin chilh ran lai chuan lal ral dai love meuh pawh rawn chhuakin hmui khur hluk hluk chung chuan a khual val te rawn kawkin ka khuaah buaina insiam ngam a ni maw? Hmun tlang lalpa hi min la hre lo vem ni? In thih vek lo pawhin salah ka nei zui khawp ang cheu a han tih chuan Hrangliana chuan Lalpa, chuti em em tur em ni dawn? I mite kan kutah an awm tih i hmu lo vem ni? a han ti lahin a ral dai lova chuan, Ka mite nun in lak chuan in nun pawh ka la ve ang chu. Anni chauh tlangval ka nei emaw intia mi? a han ti leh chuan Thanhranga chuan, Lal mak tak i i nih ngei hi. I mite nunna chu i hlut lo hle mai maw? han ti chher chherin Pasal tha deng buai chuan hetia buai vak a ngai lo, min hmachhawn ngam in awm chuan in hmachhawn ila, chutiang chuan in ral vek ang a han tih chuan ral hle chuan hmachhawn tlak pawh i ni dawn em ni? Mahni chipui harsatna pawh hrethiam lo, kan la intawng ngei ang inkhawtualah lo hian a han ti zui a. Hmun tlang hi khaw danglam tak an ni kan tih tawh kha. Heti khawpa an tlangval leh pasal tha bakah an lal meuh a inrawlh tawh pawhin mipui lam an la rawn lang eih lo. Hrangliana thin chuan a tuar ta ngang hek lo le. Awle kan kal dawn. Buaina insiam chuan in thiante lu kan lang nghal ang. Min lo um zui nih chuan kan sawi tawh angin in khua kan hal ngei ang. Kan zinga pakhat pawh in khawi a nih chuan kan lei do in ni bawk ang tiin a tlangval man beh pa chu nawrin an kal zui a. Ral hle pawhin val upa chu han nawrin Thanhranga chuan hnung lam vengin a zui bawk a. Hmun tlangval te pawhin an mite an kawl miau vangin an khawih ngam mai bik lo. Lalpa lah in chhuah suh u, that vek ro a han ti a. Tumah che ngam an awm bik lo. An zui zel a, khua an chhuahsan dawn chuan Thanhranga chuan, Min rawn zui tawh suh u, in tlangval te nunna pawh kan la hek lovang. Chu bak ka sawi tawh lovang tiin hmun tlangval te leh Lalte han melh kual dan danin chutah han bu zui nghatin an kal zui leh ta a, hmun tlangval 30 dawn te chu han dingin an inrawn zui laih laih mai. Chutih lai chuan ral hlei te pawh an kal zui zel a, Lal ral dai lova chuan kal ta che u, kan mite inkawl avangin inhim a ni mai thei, mahse kan um zui zel ang che u tiin tih ngaihna awm hek lo, a pasal tha leh tlangval te chu a dintir thap mai a ni. Mahse he lal sual ver ther zet hian awm mai mai erawh a tum hauh lo. A tlangval te han be supin an kalna lamah hian mi 50 inzui ula thawm in chhuah reng dawn nia, lang thei lo tawkah vai fuh lo turah awm ang che u tiin pasal tha leh mi 15 te tlan khalh turin a tir liam thung a. Ngaih tha takin kei lal ral dai loa min han cho ve khang lang a maw? In lu ka la lam khawp ang a ti zui hluk hluk mai. Ral hle chuan Valupa en pah chuan in lal chuan a ren lo kher mai che u. Hetiang khawpa Valupa fel mahni mite thlavang hauh leh remhriat hmel tak hetia lalin a ti mai che hi ka rin loh nen. Khaw dang lal chu ni se hetiang hian an ti awm der si lo a han ti sap sap a. Valupa chuan chu rawl thar fin chu chelh lovin kan lal zawng in hre chiang lo a nih kha, lo ngai reng rawh u, min tlan khalh em em ang a han tih lai chuan tlangval an man man ve pawh chuan kan lal thil tih dan mai mai chu min va ngai hlu lo em em ve mawle a ti chhuak ve phawng mai. Thanhranga chuan a ni ngawt mai. In lal khan engah te vak a ti lo cheu a nih ber kha maw? Khawkhat tlangval san tha ber awm si. Khati mai maia a thlah cheu kha kei ni ngat ila. Khawi hial chhuahsan ka duh ang mawle. Kan lal hian hetiang hian min han ti ve ni se ka ngawi mai mai lovang a han tih chuan ral hle chuan lal nun zawng a hlu deuh bik a nih awm kha maw? Nangni nun ve zawng engah a ngai lo aniang a han tih charh charh lai chuan. An chhak deuh fe ah chuan thawm a rawn awm ta ngei mai. Ralhle chuan Hranglian a en pah chuan, U Hranglian, ka ngaihdan a ni ta tlat lo. Min lo um lo turin ka tih kha engah a ngaih pawimawh lo ni. Mahni val upa leh tlangval nun pawh ngai pawimawh lo tu chuan kei phei chu engah min ti lovang a han ti leh zet zawng. Val upa chuan bumin an awm tih hre hek lo. Kan tanpui ang chu. Kei pawhin kan lal hi ka ning tawh viau a nia aw. Duh leh ka chhuahsan nghal nal nal mai tur lawm a han tih chuan Hrangliana chuan awle engah nge kan tan tlan lo ang ni? Min lo um bawk a, min lo tlan khalh bawk a nih chuan engtia tih tur nge aniang a han tih chuan ral hle chuan khawi lai velah nge min lo chan in rin a la fan viau ngem a han tih chuan Valupa chuan la fan deuh ve zawng li mualah khan min lo chang ngei ang a han tih chuan ral hle chuan awle Chuti nih chuan in nun in hlut ve ngai nih chuan min puih ngei a ngai nih chu. An lo kal lohna lam atang hian hel ula, keiin thawm ka nei thla zel ang. Kan rawn pawh ve leh ka rawn pawh ve leh vat ang chu. In chhungte ngaihven nghal thuai ula, in khua kan hal ang. Ka sawi tawngin an tih chuan Valupa pawh chuan kan lal leh ka khua mah ni se, Hetiang khawpa engah min ngai lo tu lakah zawng ka theihna ka lantir ve khawp ang. Kei aia ram chin hria tunge awm chuang ni tiin dinglam her kawi pahin chumi mualah chuan an liam zui ta a, hmun tlang khaw panin an her kawi zui leh ta hmak mai. Ral hle chuan thawm chhuah chungin chak zetin a liam puat puat mai. Hmun tlang tlangval te lahin chu an thawm hriat chu ngai chang reng an ni bawk a, an hre rang kher mai. Chutah an val upa leh tlangval pakhat an man chu chhuahin an tlan ta vak turah ngaiin chak takin an liam ve nghal puat puat mai. Pasal tha deng buai hova kal ta te lah an chan tumna lai thleng lo tura an ngaih vangin chhuah mai hlauhin an um chak kher mai bawk. Chuti taka an tlan takah chuan an piah muala thawm chhuah ve mek. Than hranga te thawm pawh an hre hauh lo. Thui mawi tawk tak an tlan hnuah chuan ral hle chuan an tla a tlanna thlak chhunzawm leh nghalin mau hmun hla fe fe chu lung a han vawm chiamin Chak zetin a her kawi thuai a, chhuan vang lai a nih tawh vangin ngaw hnuai pawh inhmuh chian a har dawn lo vangin fimkhur zetin hmun tlang lam chu Thanhranga te kal lohna lam atanga kai turin a liam chho zui ve ta nghal vat a. Tlangval 15 ten an thawm hriatna tawp ni ngeia an rin an han thlen chuan thawm dang reng reng an hre ta hauh lo mai. Thehmeh reh takin a reh zui vawng vawng mai. Mak an ti letling hial zawk a ni. Mahse, zawngli mual thlen phawt tula hriahin chak zetin chu lam pan chuan an liam ve ta puat puat mai. Hmuntlang pasal tha te chuan inzar pharin an theih ang angin thing bul belin an mi chan te lo thleng hun tur chu nghakin an thu ṭham mai. Rei ngial an nghah hnu pawhin an rawn lang thei ta der lo. An pasal tha ber pawh chuan mak a tiin kawng dang an hawi ta zawk em ni dawn? Kan naute lah kan hmuar tawh bawk si a han tih chak chak lai chuan an piah hla vak lovah chuan thawm rawn awmin an rawn lang ta hlawl mai. An mit chan te ber ni lovin an khawval an hnunga zui tura an dah te a ni tlat mai. Zanriah chhum hun pel daih tawh a ni a. Khaw lamah let leh vang vang pawh ni se, leng hawn hunah lo chuan an thleng hman dawn lo tih pawh a chiang reng mai. Pasal tha deng buai chuan Lianbela en chungin, Khawiah nge in mi rawn um te chu? Hetah an rawn lan si lo, in that ta vek nge in chhuah ta vek zawk a lo ti khur khur a. Lianbela lahin, In lam an rawn pan ngei kha maw? In lo man vek tawh turah kan ngaih vang alawm thawm pawh kan dim lem lo. Chu engmah in lo ti nange a han ti zui a. Chutah pasal tha chuan hetah an rawn lang hauh lo. An hnu in chhui zel lo em ni a han ti chuan Lianbela chuan thawm an chhuak a, kan rawn zui par par a hei kan rawn lang hlawl chu nih hi. A va mak ngai ve tiin An hawi kual vel ngial a. Pasal tha deng buai chuan kan valupa Zaluai te tak ngial pawh in hmu lo va maw? Enge thil awmzia ni ta ngai a han tih lai chuan tlangval pakhat chuan min bum ngei a ni dawn chu khaw lam an pan leh ngei ang a han tih chuan Lianbela chuan khaw lam pan leh sela. Kan hre ngei ang a han tih lai chuan chu tlangval bawk chuan an hel chu pawh a ni thei a, ka ngaih reng a tha thei lo a han ti zui a. Pasal tha deng buai chuan eng pawh ni se khaw lam an lo pan emaw pan lo emaw kan bo hmin ta hrim hrim si a, khaw lam keini hian kan pan mai loh chuan enge kan tih theih tawh chuan Lal hmel hmuh zawng a hreawm hle dawn a nih hi a han ti zui a. Ral hle chuan Thanhranga ti ai maiin khua chu a lut hma mah mah zawk. Thanhranga duanga a kal chak thei loh bakah Valupa Zaluai leh tlangval pakhat an chhawm tel ve bawk nen an kal chak lutuk thei bik lo va. Ral hle chuan Pu Chawi rum inah lut rawkin lo insiam fel diam ula, kham rang lam kan pan ang. He khua hi kan ti chhe vek dawn tiin Lalin lam panin a tlan ta pur pur mai. Khatiang zat hlek tlangval sawmthumin an um tawh hnuah zawng Lal leh mipui pawh an lo thlamuang ve ngang aniang chu. Mipa dang la awm te lah ram lamah an lo chhuak zo vek mai si. Hmeichhia te chuan ral leh tlan lai lo hmu ve mahse ti vak theih an nei lo. Mahse, ram lam kal ten khua an rawn thlen leh hun hnaih tawh avangin Ral hle pawh chet fimkhur a ngai hle mai. Lalin a han tlan lut zawk a, Lal leh Mualki te zu lo inreng lai zu lo inreng lai chuan chutia an khual val an u mek lo tlan lut zawk an han hmu thut chu an phawk kher mai. Chutah phawk zetin an ding nghal zawk mai bawk a. Ral hle chuan Mualki lah a lo hnaih ber lu chu han thlawh nghal zawkin, Chu pa zu ken lai per chhuai chuan mualkil pakhat hmaiah a han pet zui chuai a. Lalin ka an a tum lai tak chuan ral hle chuan, Engmah sawi suh, ka sawi tawh kha ka ti ngei ngei ang tiin a tiang chuan Lalpa hrawk chu a hawlh ran mai. Chutah mualkil te en pahin, Inkhua ka hal dawn a, him in duh chuan chhuak ula, in nupui fanau te nen insaseng vat ro a han ti zui tuar a. Mualkil te lah chuan hlau thawng zetin an lal te pawh ngaihtuah lo chuan an thianpa tlu kai tho chuan an tlan chhuak ta dawr dawr mai. Lalnu man tlai chuan tlangval zah ngai hram rawh a lo ti ve chul bawk a. A ral hle lah chuan nang pawh lo ngawi rawh lo inrawlh suh. Lal Rodai lo en pah chuan zah ngaihna nei lo lal lakah zah ngaih tur a ni lo ve tiin Lalnu phuar turin a han tih chuan Lal Rodai lova chuan Lalnu phuar zawng a lo tum i khaw lo mai. Tlangval, Lal ka nih hi i hre lo vem ni? I thu pek tur ka ni hek lo. Ka pasal tha leh tlangval ten an rawn pawt dar vek ang che a han tih lai chuan ral hle chuan min rawn um tu te lah kan hma lamah min chang tura i tir te khan zanah bak khua an rawn lut dawn lo tih zawng kei aiin i hre chiang hle awm si a tih pahin a malpuiah a han lap zui ngheng mai chu lal ro dai lo pawh tawng nghal zawkin ral hle chuan A khabea han hawlin tho la, Lalnu hi phuar rawh, chuti ni lo chuan inah hian ka hal hnan ang cheu a ti takah chuan Lal pawhin zawm lo ngam bik hek lo, Thanhranga te rawn thleng pawhin Pu Chawi Ruma hmel tangin engkim an hriat hnu chuan hmanhmawh takin Lal in an rawn pan zui a. Chutih lai chuan ram lam kal tlangval pahnih thumte rawn thlengin Lal in an rawn pan ve mek a, ral hle chuan Lal nupa kai chhuakin Lal in chungah chuan mei a han theh kai zui hmiah a, Lalpa lah ni se a phuar vek tawh bawk si, Lalnu lah Lalpa khan a phuar tawh bawk si, Mualkil hawng ta te lah dai lamah sahimna tur panin an kal zui nghal mai bawk a, hawng leh kal lam an insul pel ta nawk mai. Valupa, Zaluai leh tlangval te pawh chuan an inpan nghalin an chhungte hrilhin an insiam zui nghal mawlh mawlh a. Ral hle chuan Thanhranga en pawhin he he lal tenawm tak hi lo veng la, vawi te khat aw a chhuah pawhin a lu la nghal ang che tiin indang halin a tlan kual thuak thuak mai. Tlangval pathum lo kal te lah an lal te an hmuh chuan che zui ngam hek lo an ding khawng reng mai si. Hrang lian leh in nun in hlut chuan rawn hnai hlek su a ti vin thak thak mai bawk nen tumah rawn hnai ngam an awm bik lo. In a kan takah phei chuan mahni in buaipui a lo ngai bawk nen nunau mang ang rak chuah chuah thawm a lo awm zui bawk nen Lalte pawh ngaihsak thei lo chuan rang takin an kirsan zui ve leh ta hmiah mai. Hmuntlang khaw lian lem lo in zawng a kang fai vek dawn niin a lang ta riau mai. 20 chuang a kan tawh lai chuan nunaute leh khaw mipuite chu hmun him lamah awm vek tawhin an khaw in kang mek chu an en ve tlawk tlawk mai a ni. Valupa Zaluai chuan kal i siam ang u. Hetiang a nih chuan a kang fai dawnin a lang tho va, kan pasal tha te rawn lan chuan thil tha lo zawk kan tawk ve thei a han ti takah chuan ral hlei pawhin nun em kan la la lo bawk a, putar lua kel sam to tawh hruai tur kan ni bawk a tiin liam mai pawh a pawi ti ta bik lo va. Lalnu leh Lalpa en pah chuan in nun leh in mite nun erawh ka zuah ang che u. Mahse in pasal tha ten min rawn um leh nih chuan kan zuah tawh lo vang. Lusei chi tu pawh i khua lo kai an awm a nih pawhin keini ang chuan lo ti ngai tawh suh ang che tiin ngun zeta Lalpa en pah chuan a kalsan zui a. Lalnu leh Lalpa lah phur hlawm vek niin A ral hlei lah in phel ta nge a ti chuang hauh lo. Valupa Zaluai chhungte leh tlangval chhungte chuan Pu Chawi ruma in bulah lo nghak thap in a ral hleia aia nau rawl thar pahnih an lo tel ve vangin an zang khai phah dawn riau in a lang. Thanhranga chuan Awle, kal i siam ang u, kan khua kan pan ang. Tiin an liam zui ta nghal a. Valupa deng buaite chuan an khaw lama mei eng sen phut chu an hmu lo bik lo va, hmanhmawh takin khaw lam an rawn pan ve zel a. Chho hlir a nih bakah an chau ve hlawm tawh avangin duangin an chak thei bik lo. An rilru chu a mang ang hlawm kher mai. Run an tawk ngei niin an hria a. An mi umte thil tih reng an ring lo. Lal Rodai lova te nupa chu khawtual mite chuan phel tawhin Lal in zawng a kang fai nei tawh a, in kang mek lah thelh ngaihna reng awm tawh si lo. In 15 dawn zet erawh a kang bik lo va. Mahse, chung in kang lo te lah an hmuhsit em em mi chhumchhia te chenna a nih vangin A tein a chhe hlawm bawk a, han inhnawh ngaihna reng a awm si lo. Lal Rodailova chuan ang khawmite han au khawmin in kang lai mek zawng ṭhel ngaihna a awm tawh lo. A la kang lo tein erawh veng him ang u, kan pasal ṭha te pawh an rawn lang hnai tawh awm e a han ti zui charh charh a. Hmuntlang lal chuan Khawlai fai deuh lai main a tih buai lohna tur laiah in la kang lova ei tur lak khawm tirin ei a rel tir ta ngawt a. Lalnu man tlai chuan Lal Rodai loa hmelh pah chuan i nep lutuk vang a nih hi. Engah nge i chipui mite lakah that i chhuah loh ni? I chan tawk i hmu a nih hi. Kei Lalfan duduat chenna in nei lova awm tur leh khawlai lei zingah zan riah bar tur hian ka la indah chhin ngai lo reng reng. A duh pawh ka duh hek lo. Kan khaw lamah ka let leh ang a han ti hmarh hmarh a. Lal Rodai lova chuan ngawi mai mai rawh. Engmah sawiin awmzia a nei lo ve. Kan chipui an nih vangin kan nun pawh min zuah reng a nih kha. I chipui pawi mite ni se zawng min zuah hauh lo vang a han tih chuan man tlai lah chuan, Chu, ka chipui te chu i lo hmu sual viau a ni maw? I chipui te hi engah ka ngai hleinem a ti ta phiar phiar mai. Mual kil pakhat chuan, Lalpa, duh tawk teh u. Thuchhia lo neih hun pawh a nih loh hi. Mipuite hi muan an ngai viau zawk asin a han ti dek dek a. Lalnu Mantlai chuan, Nang kha, enge i lo sawi ve? Lal emaw i ni ta em ni? Mual kil i nina lihsak i ni nghal e. Mawl leh lutuk. Mual kil ni tur chuan fin deuh pawh a ngai sin a han tih lai chuan Lal Rodailova chuan hmeichhe tawng tam lutuk. Mual kil te hi ka dua ka ruat an nih angin nang a lo ban tur a ni lo ve. I kuang lo i nawr zawk a nih hi. Han tawng leh teh vaih a han tih chuan man tlai chuan enge ka hlau ang, ka tawng awm em mai i duh leh ban lo la kei chuan ka ban a ni mai lawm a han ti leh ṭal zawng. Lalpa insum zo lo chuan a beng ri ta thlawrh mai. Lalnu pawi Lalfanu Lunglian a nut ṭa te leh a khua ten keh thei dawma an lo dawmin chutia kut thlak a ni tih a han hriat chuan thinrim zetin Mai mai chuan le, kut min han thlak a maw? Nanga khua pawh nei tawh hlei lo, eng ka ti tawh lo che. Ka pa hnen ka thlen chuan i chak lo khawp ang. Hre rawh, I mite zawng zawng nen ka sala in awm khawp ang, in awm khawp ang a han tih lai chuan Mualkil te chuan Lalnu chu hruai hrangin Lalpa pawh midangin an lo hruai hrang ve bawk a. Sawi tawh angin hmun tlang khawi Lusei chi te chu tam deuh ber mah se pawi chi te leh paite leh pang lam thlengin an in awm pawlh a nih vangin pawi chi te leh in an Lalnu chu tanin Lalnu chuan insiam ula ka pa khua kan pan ang. A kal duh lo inawm chuan kan chipuite lakah in nun in chan vek dawn a ni mai a ti ta hmiar hmiar mai le. Lal Rodai lova la in he nu vang hian kan chipuite lakah pawh mawi lo tak takin ka che tam tawh. A pa khua chu pan mawlh rawh se a ti ve hmiah mai bawk si. Lalnu man tlai leh a chipui mi sawmli dawn te chuan leng len hun hma deuh chuan an khua chu an chhuahsan zui ta nghal mai bawk a. Lalnu te an chhuah atanga rei lo te ah pasal tha leh tlangval dang te pawh rawn thlengin an in kang fai duak leh kang mek an hmuh chuan an thu ve hnawk hnawk mai. Mak tihna leh hreawm tihna khatin an indawm kun nghal ngawih ngawih mai. Valupa pakhat zawk lian bela chuan tlangval 30 dawn indawm kun mek te han en thap pah hian hetiang hi zawng keini chauhin kan tawk bik hleinem in ti harh ula kan lal te an him em kan mite pawh kan ngaihtuah ngai e tu khua pawh hetianga kan chunga titute lakah chuan zah kan ngai bik tur a ni lo a han tih chuan tlangval te pawh indawm kangin chak lo fahran chuan lalmual lam an pan zui a lalmual an la thleng lo tihah chuan Khawlai fai laia naupang chum chiap leh mipui zanriah lo bar nghawng nghawng te an han hmu zet phei chu hrehawm an va han ti teh lul ngai em. Lalpa chuan chutia a tlangval te rawn lang ta chu lo be vatin, In rawn lang ta maw? Chhiatna nasa tak kan tawk a ni tiin thil awm dan a han sawi zung zung a. Pasal tha deng buai chuan mipui lam te an va kim lo ve, kan khawrung tute chuan an man a mi a han tih chuan, Mualkil pakhat chuan, Man lo ve, ni e hetia kan khua titute hi midang ni lovin kan khual te ngei kha an ni e a han ti te te a. Chutah, tu nun namah an la lo ve. Mahse kan lalnu leh kan mite chuan a pa lalna bel turin min chhuahsan ta ni a han tih chuan Deng Buaia chuan, An mi umte zawng an ni finin a chelh ngang lo a ni tih hrethiam nghalin an chunga mawi lo taka an che kha pawi a ti kher mai. Ama in ngei pawh a kang ral vek tawhin salu a tar te pawh mei vap mai a ni tawh si. Tlangval zinga sawm dawn chuan kan lalnu kan zui ve ngei a ngai ni. Keini pawh pawi chi kan ni alawm an han tih chuan Deng Buai chuan tunah chi leh kuang sawi hun em ni? Kal han tum chhin ula, ka chem lakah in him hauh lovang a ti ta mai. Lian bela la in, kei pawh ka kal ang. Kan chipui tumah an awm tawh lo nih hi a han ti takah chuan a kawi te pawhin keini pawh an ti ve zel mai si. Tlangval za ve hawk ten an lalnu zui an tum chu Lal Rodailoa leh a pasal tha ngaihdan a ni ta hauh lo. An hriam phawrhin an innuai zui ta miah miah mai. Mipui mipui nunau zanriah bar lai te lah hlavin an mang ang kher bawk nen an tap chuah chuah mai. Zat leh zat innawr an ni bawk a, mahni chi chawi sang ve ve an ni bawk nen an indim lovin tawlh zawk ni reng an tum hauh lo. Mualkil ten ban an han phar pawhin ban phartute zingah lah pawi chi leh lusei chi te paihte chi te an awm ve bawk avangin an intuk thlu hmiah hmiah tawh mai si. Zan a lei takah phei chuan an inphek sual chu a ni ta deuh ber mai. Lian bela lahin Lalpa thiam lo vek a ni tiin Lalber pawh sah hlum ngei a tum tawh si. Lalpa lahin mahni lo inven a ngai tih hre hai hek lo. Hriam lekin pawi chi a inngai te chu a sat let ve tawp tawp mai. Pahnih zet a sah thluk hnu chuan ani pawh a hnungah na zeta sah a nih vangin a tlu zui ta ve ta rup mai. Nunau zingah ni se pawi chi leh lusei chi bakah chi dang an lo inpawlh nawk avangin mahni chhungte lam zawng an lo tan ve avangin an lo inthen ve phawk tawh a. Zanlai pelh hnu fe an han thlen meuh chuan tumah tlangval zingah chisawn thei mang an awm ta hauh lo mai. Lalber pawh paihte pakhat delin a let ve reng tawh mai. Kum bih tam hriam chawi thei tawh lo te chauh nungdam an awm takah chuan hetiang kan ni ta si a, pan lam tur Kan hriatna lam i pan mai ang u an ti ta ngawt mai ni. Lalnu Mantlai te lam lah zan thim hnuaiah tlangval pakhat te pawh awm lova chhuak kha an ni a, eitur an nei bawk si lo. Naupang an awm ve nial bawk nen, nu tar chak lo te an tel ve zel bawk nen, hma an sawn chak lo kher mai. An zingah pachang paruk vel awm mah se, vanglai pel tawh vek an nih vangin thlam an thlamuanpui awm loh kher bawk nen, sapui lakah pahnih zet an chan zui ta pang mai. Chutiang pawh ni se, Lalnu lunglian zet hruaina hnuaiah chuan mi sawm chuang zet kawng lakah inchan mah se, midang zawngin him takin an tum ram an thleng ve thei ta mai bawk a. Man tlai leh a zuituten a pa khua an thleng chu a pa leh a nuta te chu an thin a rim kher mai. Mai mai a, Rodai lova chuan kan farnu kut a thlak a maw kan pawt lit vek ang tiin an inhrosa nasa hle mai. Mahse tunah liam mahse Lal Rodai lova leh a mite zawng an hmu hman dawn tawh lo vangin Chet lak mai erawh tul an la ti lem lo va, khawi khua pawh kai se la, khaw thar din pawh ni se, kan la that tho tho ang an ti zui ta thung a ni. Hmun tlang khaw lian lem lo in pawh tam lua lo chu zing ni chhuak engah chuan rawn lang ve leh in, in kang bang in sawm dawn ding awn bi bei te bak hmuh tur engmah a awm tawh lo. Khawtual fai lai deuhah ruang eng emaw zat indelh nel nul leh chawchhum hmin sa darh ngei nuai te, hliam tuar rei lo tea nun chan mai tur te tih hai rual loh tur mang ang tak tak rum vawng vawng te, an fapa lu nei tawh lo bula che hlei thei tawh bik loa let reng te chuan he kho hian harsatna namen lo an tawk tih lah an chian tir kher mai. An ran te lahin an puten nun an chan tih hrethiam hek loin an pute ruang dai tawh hnim dun dunin an hnar an phit dut dut zel a. An ke te perin an pute chu an nawr ang nawk nawk a. Mahse an beisei ang an pute lahin engmah pek tur an nei tawh loin pe thei an ni tawh bawk si lo. A ral hle te lam pawh tunah chuan Khamrang khua an hnaih tawh ngei mai. Nuchang pahnih leh pachang pahnih bakah thalai pathum bakah putar pakhat an tel ve vangin an sawt bik lo va. Thanhranga khan khaw dang zawng kai tawh lo mai ila a ti vang khan khaw dang kai tawh lovin ngaw hnuai zelah kal an chhim avang khan harsatna an tawk lo a ni ber awm e. Khamrang khaw hnaih takah riah hmun an sualin Zanreh khawluh ai chuan tuk thuan bar hun hnu lam hleka luh chu fuh zawk dawna an hriat avangin riahbuk chu an sual zui leh ta kha nia. Thanhranga chuan Pu Chawi ruma han en pahin, I chau viau tawh awm mang e a, ka beisei ai zawngin i pe chang riau e ka ti. I tlangval lai chuan pachak leh pasal tha zet i nih dawn hi maw a han ti a. Pu Chawi ruma pawh chuan a tlangval lai chuan pawi ramah awm mah ni se, Tlangval chak leh zam tha zet a nih dan te sawiin Salam pawh a lak ve nual thu te sawi kai zelin hei in khua kan kai mai dawn ta sia, kei putar engmah ti thei lo chu in lal hian min lo kuang kuah duh dawn em ni le? a han tih chuan Thanhranga chuan kan lal hian tumah a hnar ngai lovang, mi hnawksak midang tan hlauhawm an ni ngawt lo chuan a han tih chuan Hrangliana chuan engmah thu chiang kan la inhlan hman lo ve bawk a, kei leh hei Ralhlei hi zawng Hrangkai lam kan ni daih thung a a han tih chuan mak an lo ti hlawm kher mai. Hrangkai leh Khamrang inhnatzia chu Pu Chawi Ruma zohin a hre chiang ngang mai. A khaih a, a va mak teh daih daih ve mawle. Engtia inkawp nge in nih le a han tih chuan ral hle chhan hma chuan Thanhranga bawk chuan, Hei, ral hlei nen hian unau kan ni a, hun engemaw chen kan inbo hnuah kan inhmu leh ta a nih hi tiin an inhmuh dan te chu a han sawi zung zung a, ral hlei pawhin engmah a sawi duh ta bik lem lo va. Khamrang Lusei khua heti hun laia Khawlian tia sawi tham. Tuk thuan bar hma lam deuhah chuan leikapuiah vai bel zu talh talhin an thlawh hma lam ngaihtuah ni awm takin an ngaihtuahna kawmin tui tih hmel takin an vai bel dawn chu chelin an pak khu luai luai hlawm mai. Favang pawl len a intan dawn tawh vangin parual chhung talhin lo lam hna an zawh tawh vangin an awl tawh chhungkua khaw hlawm khawp mai. Thenkhat chhungkaw tam zawk erawh an la zawh lo vangin zingah lo lamah an liam vek thung a. Nu un lam deuh te lahin ni a sat that em avangin kum hmasa lam bu leh an thlai thar rep te ni sa ah pho in an buai ve nak nak mai. Chutih lai chuan an khawlu lamah chuan mi eng emaw zat rawn inzui diah diah an hmuh chuan an thil tih lai chawl meuhin an lo en hlawm a. Putar vaibel chhuak mek te pawhin an vaibel kenghlum thakin an lo thlek hlawm bawk. An lo hnaih zel takah chuan an pasaltha Thanhranga a rawn tel ve vangin ngaih tha takin an lo be mawlh mawlh hlawm a. Thanhranga pawhin tha taka lo chhang zelin Thanhranga chuan kan in lam pan aiin lal in kan pan phawt a tha awm e tiin lal in pan puiin a kal zel ta a. Lal in tual an thlen chuan Thanhranga chuan lal in luh a han dil a. Lal Aikunga chuan Khai, ka pasal tha Thanhranga aw a va ang ve mawle. Tlangau pa, nang va zai vat teh. Rawn ko lut nghal ang che a han ti zui a. Tlangau pa pawh phur takin Lal kawngka chu sawi tawlhin an pasal tha hmel a han hmu chu a hlim ve kher mai. Pasal tha lah ni reng che chuan Kha, in rawn thleng chiah a ni awm kha maw? Thian i va rawn hruai tam ve, rawn lut ta u, in chau hle ang chu maw a lo ti ve var a. Khamrang tlangau pa hi tlangau zawnga tlangau fel leh zam tha a ni a, a chhungpui chhungpuinu a nei lo vangin mahnia khawsa mai a ni bawk a, englai pawh hian Lalinah a awm a ni zeuh chawt mai. Pathlawi zawng a ni ve tawh a, naupang te niin chhungpuinu a han lawi ve a. A chhungpuinu lah a chan leh ta mai si. A rilru hah lutuk leh lungleng lutuk chu mahni hial intihhlum mai a duh laiin Lal Aikunga hian tlangau-ah a ruat zui ta kha a ni a. Tlangau hmasa lah a kum bih a lo tam tawh vangin a ni lahin Lal fel leh rorel thiam zawngin kan mawng rit tawh i hai lova, ka lawm kher mai tiin dam takin tuna mi hi a kian thei ta mai bawk nen tlangau thar lah hi a felin A inpe zo bawk a, Lal hian a ruat fuh kher mai le. Thanhranga chuan an vai chuan Lal inah luhpuiin Lalpa Aikunga leh Lalnu chuan ding hluaiin an lo lawm a. Aikunga chuan, Ka pasal tha i rawn hawng thei ta maw? Beisei aiin i rawn lang har ta deuh nen. Ngaih lam lam a tha lo hman dawn alawm mawle. Hei, i thang hlanin Lalnu i lo nei der a sin tiin mawng te han hung fel ula, nang tlang au pa, ka pasal tha leh a thian dang te han hnawn ta che han ti zuiin Thanhranga en pah chuan engkim i sawi niang chu a han ti zui a. Thanhranga pawhin aw han thian zawkin, Lalpa ni e, hei kan tum a fuh lo kan ti dawn nge a fuh kan ti zawk dawn? Hmuntlang khua te an ni e. I lalna bel turin kan rawn hruai ta mai a nih hi. I pawi kan sawi em lo tura kan ngai a han tih chuan Lal Aikunga chuan mai mai thin a run leh tiau inkarah khan kan chi te nen kan awm tlang hlawm hlei thei lo va, pawi chi te zingah lah khan khawkhatah chhungkaw sawm ai tam min awm tir thei lo bawk nen kan ramah ngei kan awm tawh lawm. Tu pawhin ka khua an bel duh hnu, hnar zawng ka ti ngai hauh lovang a han tih chuan Hmuntlang pa Pu Chawi Ruma chuan, Lalpa kan lawm e, hei chhungkaw thum lai zawng kan nih ve hi maw? Kei erawh Hmuntlangah pawh mahnia kawtsa ka ni e a han tih chuan Aikunga chuan, Khai nang zawng mahnia khawsak rel thei zia pawh i nih lo kha, i duh phawt chuan Lal inah i khawsa thei ang. Pa pawh kan neih tawh lo hi a han ti dam diai a. Chutah ral hlei leh hrang lian en pah chuan, Nang ni hi le, hmun tlang mi zawng in ni hauh lo tih pawh ka hria a han ti chuan Hrang Liana chuan, Lalpa, thil i chik hle mai ka ti. I lal a hnuaia zawng thla a ngam zan dawn a ni hi. Keini zawng hrang kai khua kan ni e. Kei hi Lalfapa Hrangliana ka ni a, ani hi kan pasal tha Ralhleia a ni e, a han tih chuan Aikunga chuan Ralhleia han en vang vangin, A ni maw? Rawl thar te hmuhin sin ka lo hmuh che, pasal tha han tih tur em chuan i la lang tuai deuh chu nih hi. Mahse ka pasal tha pawh tlangval chhuak chauh a nih tak hi a han tih lai chuan Ralhleia chuan a pu Airuma han hre chhuak zawkin, Aikunga nen chuan an inang a ti ve kher mai. Thanhranga chuan Lal Aikunga en pah chuan, Lalpa, Tukṭhuan pawh kan la bar loh bakah kan in pawh ka la tawh lo va, hei ka ṭhiante hi an rilṭam tawh viau awm e. Chu bakah i lakah hian sawi duh ka la nei a, mahse ka ṭhiante pahnih nen chauh hian aw, kan awm hunah a ṭha zawk awm e a han tih lai chuan mualkil te pawh a rawn lang ṭak ṭakin Lal Aikunga chuan ka mualkil te khan Kan unaute hi lo hrai puar phawt mai ula, an awm zel dan tur kan la rel fel aniang chu a han ti takah chuan Mualkil pahnih chuan hmun tlang mite chu an chhuahpui zui a. Mualkil dang palite chuan Lalinah mawng an hung rem zui nghal sat mai. Lal Aikunga chuan, Ka pasal tha chuan sawi duh i nei chu i han sawi dawn nge hun dangah i ti zawk leh a han ti chuan Thanhranga chuan Lalpa, Hun dang a ngai hran lo ve. Awle i khua ka rawn luh dan zawng zawng kha engkim i la hre turah ka ngai a. I khua ka rawn kai theih chhan chu tu emaw in min pui ka tih tawh kha i la hria emaw chu? Hei ka unaupa ral hle ngei hi ni a han tih chuan Mualkil te chuan an awi lo dawn dawn mai. Mualkil pakhat chuan ral hlei a maw? Chu hming zawng ka hre ngei tawh mai. A ni tak e. Lailung Lalfanu Robotua an puh kha mawi nih a han tih lai chuan Lal Aikunga chuan thu dangah pakai rih lo ila ka pasal tha khan sawi zel teh se a han tih chuan Thanhranga chuan Lalpa ka unaupa hian i hming pu ang hi a zawnna rei tawh a kan intawn tirah pawh khan min hrilh tawh a ka lo mangkil deuh vangin ka inthiam lo kher mai. A mi zawn i ni leh ni loh lah ka hre hek lo. Chuvangin hetia kan intawn leh takah hian i hnen ka rawn hruai ta ngawt mai ni a han tih chuan Lal Aikunga chuan a ni maw? Tlangval chutiang a nih chuan nangin han sawi ta la, a fiah zawk awm asin. Ka hming pu ang hi an awm ve turah ngai la, engvanga zawng nge nih? I pa em ni zawk a han ti dam thlup a. Ralhlei chuan Lal Aikunga en pah hian, Lalpa, ka mi zawn hi Aikunga a ni a, ka pa erawh a ni lo. Ka zawn chhan lah ka hre lo va, amah zawkin ka zawn a tuna chhan min hrilh tur a nei zawkin ka ring. Ka pu Airuma khan a thih dawn khan Ka nau Aikunga chuan thlang a tla tawh a, i zawng chhuak anga ani chuan engkim a hrilh thei ang che, min tih avanga ani chu zawng mai ka ni e a han tih chuan Lal Aikunga chu ding hluai a, Ka u Airuma maw? Ani maw tlangval? Engkim ka hrethiam ta ruak e. Mahse Airuma tih hming pawh midang an awm ve thei a a han tih chuan A ral hle chuan ni e, ka pu Airuma chuan biang ding lamah a beng hnuai thlekin ser a nei thla ruak a, a sawi dan chuan sapui nen kan inbeihna a ni a ti a a han tih chuan Aikunga chuan tlangval ka u ngei ni chu, chu ka u chuan min lo liam san tawh maw? Ka ngaih reng a tha thei lo reng a ni. Ka innghahna tur kan sawi hmunah khan hun engemaw chen kan lo nghak reng asin. A rawn lang thei ta si lova, pawi mite lah an rawn lang fo mai bawk nen. Marchi te, Teizang bakah thlan rawn mite kan hmu ta fo va, Zahau pawi chi te hial kan hmu takah chuan liam zai kan rel lo thei ta si lova, kan liam zui ta nih hi. A ni maw? Ka u bula naupang te awm khat thin kha i ni tiraw? a han tih chuan ral hlei chu lo bu nghatin pawi khua an chhuah san dan te, pawi pasal tha ho ten an rawn um dan te, nasa taka an inbeih dan te leh a pu Airuma hruaite zawng zawng an thah vek a rin thu te, midang reng a la hmuh hauh loh thu te leh keimah mai hi damkhaw chhuak ka awmin Ka inring hial a ni. Ka pu sawi angin nang hi ka zawng ta ngar ngar che a, ka hmu thei mai bawk si lo che nen. Hrangkai khuaah ka inbeng bel zui ta rih a ni a han tih chuan Lal Aikunga chuan ding meuhin a ral hlei kuahin a mittui a tla hial mai. Tlangval eng pawh ni se I lakah hian sawi tur ka ngah khawp mai. Mahse tunah zawng ka u thihna avangin ka nun a chau rih e. Ka khuaah ka bulah nge i awm tur a ni, mahse chu pawh kan la sawi dun dawn nia tiin khumpui lamah chuan a phei ta rih a. Awle, kha zawng kha tun atana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta rih e.